Awle, thlirtute in za in chibai leh vek ule. Hei tunlai chho chu Dubai housemaid chungchang kan buaipui chho a, video te pawh kan han post chho mawlh mawlh a, tihianin content dang te kan rawn nei chho dawn a, tunah hian ka bulah hian hmai sawk hlei par lehkhabu te leh literature lamah pawh Tawnhriat ngah tawh tak mai nen kan inkawm dawn a, mi tam tak a lo kawm tawh thin a, a huphurhawm ang reng riau a, zei lo tak kan ni a, amaherawhchu kan kawm duhna chhan hi a pawimawh em avangin Mizo khawtlang, Mizo society a nuthlawi te dinhmun chungchang kan rawn sawi dun dawn a, hei zawhna tam tak a awm dawn a, hun kan rawn ren vak dawn lo a ni tih kha a hmasain ka han sawi duh a, tin nuthlawi tih lehkhabu hial a ziak bawk a ni kum mai khan. Chu chu a ziah chhoh dan te, eng eng nge chanchin hrang hrang te kha kan beng verh zawng te pawh nih a rinawm a, kan rawn sawi chho mawlh mawlh mai dawn a ni. A hmasa berin upa hun tha tak min pek avangin lawmthu kan hrilh che a. Le bul kan tan nghal mai ta ila, i hmasa ber atan chuan i lo chawr chhuahna i family background ang te, educational background te pawh kha i dawng ang khan mipui te hmaah hian introduction han pe phawt ta che. Awle, a hmasa berah heti hian min rawn kawm a, ka lawm em em a, sawi chak pawh tam tak ka nei a, ka tan he hun hi hun special lutuk a ni tih a hmasa berah ka sawi duh chungah pawh ka lawm em em a ni. Chuanin kei chu ka hming chu Maisawkhlei par a ni a, hei hi ka pen name a nia. Kum 13 mi ka nih atangin thu hi ka lo ziak tawh a, Paul sarih mi lek ka la ni. Chutah chuan maw chuanin Bethel Theological College hianin journal an chhuah thin a, chutah chuanin ka article te chu ka lo pe thin a, kum 13 mi ka nia maw tah chuan. Tichuanin ka rawn ziak zel a, ka tui zel a, chuan class ah te hianin tihianin hla te tih chu poem poem te ka ziak a, chuanin short story tih ang chi te ka ziak a, ka thian te ka classmate te hi ka fan ropui ber te chu an nia, min lo phur pui thei em em a hei hian min ti phur a, tichuan ka ziak ta zel a, vawiin ni thleng hian ka thlah ngai lo a thuziah hi, chu chu nia chuanin. Kei ka pianna hi Tuingo khua a nia, Tahan atang chuanin Mel 12 a hlatna khua a nia, chutah chuan kum 10 ka nih thlengin kan lo awm a, Tahanah min penpui a, Tahanah ka si lian a, tunah chuanin hei Aizawlah ka rawn awm a, chuanin zirna lamah chuanin kei hi matric thleng chauh school kai mi ka nia, kum 18 Kan ka tlin hmain pasal ka nei a, chutiang chuanin chuan kum 13 chhung kan innei a, fanu pakhat leh fapa pakhat kan nei a, chumi hnuah kum 13 a nih khan kan inthen a, vawiin ni thleng hianin tihianin single in ka awm a, chuanin aw Tahanah hian nang chuan i hria ang a, library public library ka hawng a, hei pawh hi kumkua a rei tawh. Keima mimal a din a nia, engvang tih chuanin keini ang zirsang lo tan hian public hi public library hi a hlu em em a ni. Chuanin hei Tahanah hian College ah te library chu a awm mahse pawn lam mi hian kan rawn englo pha meuh lo maw chuvangin duh duh ina an rawn hawh thei an rawn chhiar thei nan tiin ka rawn din a chu chu tunah pawh hian a awm reng tho a lehkhabu ka lo in bul ṭan ṭanna kha keima ka naupan lai aṭang lehkhabu ka lo collect ho kha a ni mai a bu sangkhat bawr vel a nia mahse Pathian zarah tunah chuan bu sangruk bawr vel ka nei tawh a. Chu pahanah hian a la awm reng a ni. Chuvang chu a ka chanchin chu a la ni reng ka hria. Literature lamah kha i a tui hma hle a ni tih kan hria. Kum 13 mi a nih lai tang tawhin poem te pawh a lo ziak tawh tih kan hria a. Kha kha nakinah kan sawi chho zel bawk tang a. Tunah hei i kan inkawm chhan deuh ber turah hian lut nghal deuh rawi ta ila nuthlawi tih nikum maiah Lehkhabu inziak a nia, a hmasa berin hemi chungchang hi engtia ziak chho nge i nih tih kha min han hrilh la, engvanga a lehkhabu hming hi nuthlawi ti kher kher nge ni tih te kha sawi duh i ngahin ka ring a, kha kha i lehkhabu lo pian chhuah dan kha hmasa berin han sawi phawt ta che. Aw le, ka lawm e. Hei hi engvang nge hemi a lehkhabu hminga nuthlawi tih Kher hi hman tih hi min zawt nasa maw? Lawm pawh hlawm awm a kei pawh eng nge ni sawi ka chak a ni. Khetia kan han inhmel hriat hian. Mi in a tirah maw kan inthen hlim hian nuthlawi in emi han tih kher hi ka chhin rim thin. Tul ka ti lo nih chu. Kan nula lai pawhin nula nia min ti chuang lo a. Pasal nena ka awm lai pawh khan i enge ni ani hi mi nupui ania emaw nu emaw min ti kher chuang lo. A ni am a hi Mahsakhlei par ania parte ania min ti mai a ni. Mahse engah nge i kan inthen ve leh a min introduce nana Nuthlawi nih hi a emaw maw nuthlawi a han tih kher hi enge nih enge awmzia ka hre lo. Chu chu khami hming ka put har ka tia accept har hi ka ti a tirah maw marawh chu ih kan nihna a ni a. Chutia ka tih avangin kan inko chiam kher tur ka tihna ni lovin he ih ka status thar hi ka accept a ni. Ka zahpui reng reng lo a ni tih khi enge ni pholan ka duh a. Chuvangin he hming hi hming dang ah A tirah chuanin ih bracket a ka ziah ang khan ih a flower a khark ti kha lungkeh kara pangpar tia pek kha ka tum mahse ah eng khami nuthlawi hming kha chawi san ka zahpui lo zia tih lang kha ka duh ve tlat avang khan ah ih eng nge ni kha chaw ka hming pe bracket zawkah khanin a te in ka ziak ta chuanin engvanga i ziah tih chu hemi lehkhabu engvanga i ziah tih chuanin. Hei kan kan lo dai ngai loh ram a ni ta maw hemi life hi kan hre ngai lo ta maw kan kan bul hnai kan veng te kan mit eng kan lo hriat tawh te hi eng nge ni ani chu an inthen a a rawn thlawi a a rawn thlawi haw a an tih hi chuanin Ih rilru hian a dang thin ni. Chuanin a bik takin kan naupan lai atang hian lehkhabu chhungah pawh ka ziak a, ka naupan lai ih atang pawh hian kan hetianga rawn inthen hlim an awm hianin mipa te hian an zuam bikin ka hria a, an ngam an ngam ka ti dawn nge an fiam a, an kuah a, ih zahmawh lampang rawng kai maw ka ti ang te kha chuanin ih i va la khal tha ve khawi maw i la khal tha em tih ang chi khatianga Nuthlawi rawn pasal nei tawh lo a han awm chiah khanin tlangval pawh ni se pa pawh putar pawh ina ih duh duh a eng nge ni tinge ka sawi dawn duh duh a ih fiam thei leh khawih thei maw thiang license rawn nei ta ang hi ang ka ti hrethiam em nula chu khawih thiang lo ni fiam eng nge zahmawh rawngkai ang chi te kha. A rem lo ta an serh a tlangpuiin maw nu phei phei chuan serh leh chu a nga nge a rawn thlawi mai avanga lo ami ih khami license rawn chang ang a mipa tena an ngaih kha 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 ih ka ngaihdan a ni lo chuanin nuthlawi loh ah pawh nula nu pawh ni se mah eng nge ni kan value kha chu kan kan hlutna hi kan marital status chungah hianin a awm lo a ni chu chu amaherawhchu. Ih chu ka ngaihna leh ka inhmuh dan leh ka standard ka keimah ina ka in set dan a thleng pha tur chuanin tam tak a fight a ngai. Mite min la pawmpui dawn lo ih a nuthlawi ve si engah nge inngaih chiam a tih kha ka hlawh dawn ka hria chu chu tichuanin ih a tawi zawng chuan ka rawn fight chho ta zel a. Tum ka nei a maw? Ka image atan hian keimah hianin tum ka nei a ni. Chu chu ka bul hnaiah mahni khatiang a rawn nih takah chuanin ka bul hnai ka mi hriat te ka mi keimah ang rawn tawng chho ta zel te kha ka interest a. Tichuanin an feeling te an dinhmun te tam tak an min hrilh a ngai lo ka hre ka hrethiam tam tak hi ka hrethiam a ni. Chuvangin ih hei ih kan lo ih pal tlang tawh hnu kan lo hneh tawh te hi share ve ka duh. Ih ai khei ih nia ih eng nge i feeling ka hria i harsatna ka hrethiam pui che mahse ih hei hi a tawpna a ni lo kawng a la awm a ni tih hi share ka duh a keimah pawh ih Pathian zarah ih keimah tawkah maw Ka beisei phak lo thlengin hlawhtlin a, Pathianin min lo pe tawh a, ka hlim a, ka khawnfi a, nun man pawh nei ka intia, chu chu tawng ve se, chang ve se ka duh a nih chu. Chuvangin chuanin writer pakhat nihna reng reng kan lo nih chhan thu kan ziak Thu kan ziahna chhan reh reh hi mi kan thil hriat leh kan nei a te kha mi lo chang ve se lo hre ve se tih sharing mind kha kha mi kan neih vang kha ni ta chu chu ai induhsang avang a ni chu tawi zawng chuan. Awle tunah khanin i sawi a i lehkhabu ziah chhan leh a hming put chhan te kha mahse chiang deuh zawk a khalai kan zawh duh leh che chu hei Mizo i sawi tak ang khan khawtlang. Kan khawtlang, kan society ah hrim hrim hian nuthlawi te hi nula pangngai ai chuan an dinhmun hi eng emawni kan hmu tleuh deuh a, tlangval mipa hrim hrim pawh hian easy deuh tur anga ngaihna hi kan nei tlangpui niin a lang a. Chung bakah chuanin a taka lo tawng tawh ngei i nih avang hian chung bakah chuan sawi duh i nei nualin ka ring a. Kan Mizo society, kan Mizo khawtlanga nuthlawi te dinhmun tlangpui nia i hriat hrim hrim hi zau deuh zawkin min han hrilh sak teh. Aw, ni e, nei teh reng mai. A dik, i a dik ka tihna chu nuthlawi tam tak hi a tlangpuiin mahnia inngaihhlunna hi kan hre cham a ni. Ka hlu tawh lo, engmah ka ni tawh lo, mi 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 zahna maw khatiang pawh kha ka eng nge ni ka chang pha tawh lo dinhmun tha te ka tih ang kha ka phu tawh lo a ni pasal ka nei leh dawn a nih pawhin eng nge ni ka tih ang pasal tha tak hi ka phu tawh lo tih mahni ang inngaihna kha a awm thin automatic in ka kha lut chu chu kan society te inhriat dan vang pawh a ni maithei a engpawh chu ni se chutiang feeling kan nei vek a ni ka rawn tha ni ang maw. Tah chuanin mahni inngaihhlut tawh loh avang khanin hmeichhe tam tak hi an nula lai leh nu an lo nih chhung zawng zawng a nungchang tha deuh, zahawm deuh si, fel deuh si kha khati an in mahni inngaihhlutna leh eng a ni self respect kha an rawn tlakchham atang khanin tun hmaa an eng nge ni an An hmuh hniam ho ka ti dawn mi. Khatiang dinhmunah khan va indah ta thin a. Tehkhin nana mipa chungchangah te maw an lo strict thin tun hmaah chuanin an lo invawng fel a mahse tunah chuan ih ka inti strict a nih pawhin ka tan tangkaina awm tawh lo. Chuanin ih nuthlawi ve te si te min ti mai mai palh ang tih ang chi te hi a lo lut ta a tah chuan anmahni leh anmahni inngaihhlutna kha A lo tlak hniam tak avang khan hniam tak an dah mai a nih chu. An indah a, chuanin eng nge an fiam bawrh bawrh ta lo ami zahmawh te an sawipui a, eng eng emaw chuanin an khawih a maw an kuah mai a, an haw ngam lo. A tlangpui nia maw ka sawi. An haw ngam tawh lo, an hua a nih chuanin khatiang a haw tlak haw thei dinhmun a awm tawh lo tih rilru kha an neih tawh avang khanin an hnial ngam lo a. An an rilru chhunga an na hle nih pawhin hei an ti lang ngam tawh lo nih chu khami kha i inferiority complex a rawn luh vang kha ni ta mahni indah hniam tawh kei chu phu tawk lek alawm hetiang i haw turin eng nge maw ka nih a kei hi tih te mi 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 thinrim thinrim ka ti dawn nge mi ngaihdan Ih mil lo taka awm te khan ngam tawh lo thin a. Tah khanin ih doormat kan ti mai mai ang an mahni tikhanin an indah avang khan nuthlawi tam tak hi easy si dip maw an tih thin vang pawh hi ih a nihna lai tam tak a awm. Mahse a chhan chu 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 a ni. A inngaihhlutna a hniam tawh vang a ni. Chu chu ni ta. Chuanin eng nge min zawh? Aw chu chu tunah khan aw nia a tlangpui Mizo khawtlanga ih nuthlawi dinhmun chu i rawn sawi fiah ber in a hriat a, an vai ni chuang lo a, a tlangpui kha nih miau avang khanin kha kha tlangpuiah khan lo dah ta ila. Tunah khan i rawn sawi ta a, i lehkhabu ah pawh ih nangmah nuthlawi i ni tih i inpawm ta, i nihna i inpawm a, Chuvang chuanin i lehkhabu hmingah pawh khan nuthlawi tih kha i indah eh in vuah nghal hmak kha a ni bawk ta reng ta a ni. Kawng lehlamah chuan a hit viau a, a bukawm en reng reng pawh hianin hei ih a interesting nghal a nih chu a dangdai hrim hrim ta. Chuta ka rilru a lo awm daih chu tuna i thusawi atang te khan ih kan inpawm a tih laiah tak khanin eng nge na i rilru i la rawn sawi ang a. Nangmah chuanin nuthlawi dinhmun chawi kan tumna lampang chu nih ka ring chuang miah lo a, amarawh chu nichina insawi ang chiah khanin nuthlawi an lo nih tawh chuan mahniah nula pangngai ang tawh loh nihna rilru kha an put avangin tlangval tu emaw mi pa te pawh ni se lo kuah thuak thuakin lo khawih thuak thuak pawh ni se huat en a en theih tawh loh dinhmuna indin tlatna kha lo awm thei ta nih chu. Chutah tak chuanin tuna hei nuthlawi te in lo eng phuah leh ta chiah ta i lehkhabu hmingah te pawh hianin tuna kan inkawmna ngei ngei lo ngaithla te zingah pawh hian nuthlawi an lo awm ve mai thei a ni. Chumiah chuanin engtin nge anmahniah i nuthlawi mahni nihna inpawm chu thil tha tak a ni. Mahse engin kha khanin hma lam pan tir lova maw an dinhmun an awmna ngai a awm reng tur khan hei hi ka dinhmun tur reng a ni tih rilru kha an neih phah ang tih kha a hlauhawm a. Khalai tak khan tuna i. i ziah chhan maw a pawh i a lehkhabu hmingah hrim hrim pawh i put tir chhan a kha an dinhmun a tanga enge in up tura hmasawn tura fuihna zawk lampang nge ni a hetia in dinhmun mipa ten an kuah thuak thuak an khawih thuak thuak a lungawi hi kan dinhmun tur reng a ni inpawm tur reng a mi tih i rilru lai tak kha hriat a chak awm a han sawi leh ta che. A ti khawp mai. Pawimawh la chu hei hi nia kan inpawm ta maw? Inpawm thei lo hi a hmasa berah chuan a har a. I dinhmun thar a chuanin ni tura kan lo duh ngai reng reng lo. Kei chu pasal pakhat chauh ka nei anga a tih ang chi a lo awm chi patan phei chuan pawm a harsa leh zual a ni. Chu chu i kha thil thar a kha kha title thar a kha a hmasa berah chuan kan pawm thei a ngai a. Chuanin kan pawm hnuah hemi dinhmun atang engtin nge ka per chhuah leh thei ang, ka chawr chhuah leh thei ang tih khi kawng kha kan dap a ngai. A dik tak chuanin ih mihring hlauhna hi maw mihring hlauhna hei hi ih kan paltlang leh kan hneh ngai ber niin kei chuan ka hria. Min ngai nep palh anga chute min ti palh anga min thiam palh anga a nih loh leh bla bla maw ka ti ang mihringin engtin nge min tih dawn engtin nge min en ang engtin nge min ngaih ang engtin nge a sawi ang tih kha ka mi hlauhna kha mihring hmuh dan hlauhna kha kha kan hneh nge ni kan hneh ngai tin ka ka ngai kei chuanin i tehkhin nana eng nge ni thenkhat tina an min lo a beisei dan chuanin aw tunah chuan i thlawi tawh a ih eng nge ni hetia Tin aw ka sawi dawn confi taka kan tih tur te kan tih thil thar te kan tih ang chi kha kan inhmeh lo hian min hmu tlat a ni chu. Chutia chhung i chhungte hnenah tikhanin inhnuai rawlh thuhnuai rawlh takin Awm ve mai mai turah hianin min ngai ka ti dawn min beisei ka ti dawn nge khat mi ni lo a ih confi tak e ih thil kan han tih kan tih theihna zawng te kan han tel chiam hianin ah mi mithe kan lo kham hma ta maw nuthlawi ve tih si zah chang pawh a hre lo tih ang chi a nihna in hre lo tih ang chi kha a awm a ni eng pawh chu ni se ih kan thil tawn te ang theuh lo a a pawimawh chu ih Eng nge ni, mihring hi hlauhtlak kan ni lo. A pawimawh ber chu Pathian kan tih a nih chuan mihring tih ngai lo tih hi kan kan zir a ngai. Tehkhin nana mihring kan tih kan tih chu aw ka mamawh hunah min tanpui lo palh ang a, ka chunga min vui a nih chuanin tukin hnawk bla bla maw ka tiang kha kan ngai ta chuanin ih An pawh nise ka mihring kha mihring kan hlauhna kha ih kan tih ih nge ni kan hneh a ngai chumi kan hneh theihna tur chuan Pathian hi kan hriat chian a ngai Pathian kan hriat chian a Pathian thil tih theih zia Pathian ina min pawm a nih chuan khawvel mi tumah in min hnawng nge min hnawl thei lo chuanin ah Pathian in kan tan Kawngka min hawn sak a nih chuan tumah in an khar thei lo ta a tih ang chi maw Bible ah a awm vek kha. Chutiang bawkin min chawi sang a nim. Chawi sangtu chu Pathian a nia. Chawi sanna leh thlak hniamna te, thihna leh nunna te Pathian kut a awm a ni. Engkim Pathian kut ah a awm a, thuneihna zawng zawng a kut ah a awm tih kan hre chiang a nih chuan Pathian lawmna chauh hi kan zawng. Chu chu a nia, chumi Pathian hmai chauh kan en a. Pathian hmel Pathian chauh kan en a maw Pathian chauh kan en a ih amah chauh kan ring a ama lawm zawng chauh kan ti nih chuanin he khawvel an hlauh tur engmah awm lo mihring tumah hianin kan kawng min khar sak thei lo a min hnawl thei lo bawk a chuanin kan dinhmun atangin min englo nge ni ih min pawt hniam thei lo min pawt thla thei lo reng reng mihring ina min fakna te chuanin min sawisel pawh eng pawh hi ti mai ang ih mihring a ni mai nge ni a pawimawh ber chu Pathian leh keimahni inkar kha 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 ih a pawimawh ber a chuvangin ah keimah ah chuanin lehkhabu pawh ka ziak ta maw ah. Tunge ka nih tih hi ka inzawng chhuak leh ka inzawng leh ka inzawng leh ṭan avang chuan ka nihna zawng zawng ka personality kha tam tak kum 13 chhunga ka lo phum bo tawh a ni. Kan pasal te duh zawng te leh an engkim kha anmahni nena inmil tur zel kan lo insiam rem ta kan lo ih eng nge ni adapt maw zel tah khan keimahni kha kan lo inhloh ta eng nge ka duh zawng ka hre tawh lo eng nge ka huat zawng pawh ka hre tawh lo a. Ahh engkim mai hi ka inzawng thar leh ka hla duh ngei na zawng pawh ka hre tawh lo. Chutiang ang chi chu ni ih a ni ta chu chu ih ka kha pawimawh a. Keimah hian enge Pathianin talent min pek chuanin khawvel ka lo pian chhan hi enge a nih? Chuanin ih he dinhmun atang hianin enge ka la tih theih? Kawng a la awm em tih ang chi kha chu chu nasa takin ih ka dap a, ka tawngtai a, Bible ah hian ka zawng ngat ngam i mi ina min hrilh tumah min hrilh thei lo, ka nu leh ka pa min hringtu pawh kha kha min hrilh thei lo ang, min hrilh thei lo, Pathian min siamtu Pathian chauhin kha kha min hrilh thei ta a, chuvangin tunah hianin ah nuthlawi dinhmuna awm te ih ih eng nge ni mihring ngaihdan emaw mihring hlauhna reng reng a leh mihring hmaizahna ah emaw anmahni tihna te inthlahrung inthlahrunna te khatianga ih eng nge ni cage kha eng nge. Rip chhung maw? Ah khami a mahni leh mahni inkhung kha tuman min rawn khung lo tak tak a chuan ka ngaihtuahna min khung a ni ta. Chu chu khami frame chhungah khanin ih ah awm an awm a nih chuanin khat atang khanin chhuak se ka duhsak a ni. Mihring mihring ngaihdan hi engmah min min ti danglam thei lo. Ih hlauh tur a awm lo kan chu an thinrim emaw min fak emaw fak lo emaw a min ngai nep emaw min ngaisang emaw kha a pawimawh lo a. Aah eng nge ni min siamtu Pathian ina min siam chhan kha kha mi kha a pawimawh a chuanin a thu awih chho zel kha Pathian kan tih chuanin hei khawvelah engmah tih tur a awm lo tih kha kan sawi leh duh a ni. Aw awle anih chuanin ih nangmah nun bikah khan lut leh ta ila kum 13 chhung in inneih hnuah in inthen rup a harsatna eng emaw lian tak avangin chu chu thlirtute pawn min lo hrethiam ula a chhan vel kha chu kan inzawt chiah dawn lo va, ih tikhan fa pahnih in nei a, nangmah hrim hrimah pawh khan i value kha i hloh tawh ni khan i hria a, chumi chu chhapah chuan i fate enkawl a lo ngai chho dawn bawk si a, chung tiang lai chho vela i fight dan i rilru a eng nge i nun harsatna i tawh hrang hrang te kha I han sawi chho leh teh. Aw nia, ka van dawi bik ka intihna pakhat awm a maw? I then theuh theuh ah hian. Kei hi ka pian atangin ka nu leh ka pa hi dawr dawr kai mi an ni. Dawr kai mi an ni a, hei harsa lutukin kan lo awm ngai lo. Chu chu Chuanin hna hna harsa ka ti mai, khatiang chu kan thawk ngai lo a dawr nghah kha ni mai a maw? Chutiang a lo puitling kha kan nia. Chu chu mahse kan inthen hma ni kumah khanin ih tlak chhenna kan an ka pa te khan an lo tawk ta a. Kum hmasa maw? Kan kan inthen hma kum khan. Chu chu kha kha kei kha kan rawn ka pa te an tlak an rawn tla chhia tiraw? Chuanin kei kha kan rawn inthen a, chuanin ka fate ka then bawk si. Tichuanin nu tan chuanin fate then hi an la naupang kum riat kum sawm mi an nia maw chuan chutih lai hun chuanin engkim mai a chhe vek engkim mai engmah hi rinchhan tur a awm lo a chu mai bakah ih financial zawng pawhin ni se a eng zawng pawh hianin ih a chhe vek a ni tawrhna vek a ni ta chumi dinhmunah hianin ah. Beidawnna hi a inchhuah ni thawh thum bik a nih chu maw? Pakhatah nuthlawi kan lo nihna kha face kha enge hmachhawn a ngai a. Chuanin fate kan inthen a, a pa hnenah an awm ta. Khami ka fate ngaihna te, ka ngaihtuahna te kha enge ni ka tawn leh ngai a. Chuanin financial lamah kan chhungte ka tiang zawng zawng nen khanin engtin ka tih dawn. Kawng zawng zawng hi a bo in a chim hei lehkhabu chhungah pawh ka ziak a maw chim vek a ni chutah chuanin ringtute kan van nihna kha tah tak khan a nia chu lo ni se chuanin hmeichhe tam tak hi chuan pil bo ang ka ring khatiang dinhmunah maw hei detail chuan ka sawi sawi lo ang kan harsat zia khang dinhmuna kan kan thil tam te hi mahse keimah ang tawng te keimah aia Chanchhia chanchhe zawk aw te ei an awm mai thei a eng pawh eng ti khawp a dinhmun chhia leh thim karah pawh hian keini chuanin Pathian kan la nei cheu a ni Hallelujah chu chu a nih vangin ih hei tumah min hrethiamtu an awm loh lai ih eng nge ni kan feeling hi a tawng ve lo tu chuan hrethiam tak tak lo a maw pakhat chuanin. Kan rilru hahna ringawt te kan sawi kan sawi tur man ngaithla peih lo. Mahse Khatiang deuh hnuah khan Isua nei hi a lo man hna hle a. Zing lam dar hnih te dar li ah te duh leh kan be thei a. Kan rilru a awm zawng zawng duh leh kan tap a, duh leh kan thin a rim a, kan mawhpuh a maw Pathian te hi khatiang te Pathian neitu kan nihna a man hlat zia ka sawina. Tah chuanin kawng awm tawh lo hianin i beiseina i eng kha Pathian min rawn pe ta. Amah nena bul tan in engkim hi ih a theih leh vek kawng hi eng nge a awng leh vek thei a ni ka khawvel chhim lutuk hi a eng leh thei a ni tih mi kha tih kha ah eng nge ni ka rawn hre ta a ni tah chuanin aw ka beiseina zawng zawng hi Pathian ah a awm a amah hianin ka in tuai thar engmaw ka life ka renew leh vek thei ah tih khi ka dah khanin ka mi rinna kha lo lut ta chumi atang chuanin ah. Bible hi ka thla ngai tawh lo. Tawngtai pawh maw? Chu chu a nia. A harsa zawng chuanin sawi tur a tam marawh chu engti khawpa chanchhia leh ei vanduai leh chhim pawh ni se Pathian auh tur kan nei. Pathian au leh au loh dinhmun hi chu a rei a inthlau tel tiang. Harsatna chu tu pawn kan tawng duh thlawih lo pawn kan tawng deuh lo tiraw. Kan tawng vek a kan tawn dan erawh chuan kan thil tawn te chu erawh chuan ang lo a. Amaherawh chu chumi hunah eng nge kan tih eng nge kan pan engtin nge kan hmachhawn tih hianin kan hma lam hun awm dan tur hi eng nge ni lo decide a nih chu. Chuvangin Pathian pan vat leh hlawk ber. Nang chuanin ni e chu Pathianah innghah i innghah tlat avangin tikhanin in lo sual chho a tun dinhmun hi inthleng chho ta chu a nia. Nangmah ang lo kha mi tam tak an awm ta ni tuna insuiang chiah khanin i tawn ang hi tawng ta se mi tam tak chuan an tuar chhuak dawn lova an chhiat phah anga zu leh sa khawvel lamah te pawh an tlan mai thei a. Mahse engin nang chu hei kan lawmpui khawp mai che. Pathian. Oi i sawi a zar ah maw a dik hei tunah tun thleng hian Pathian zar ah i online tang te hianin i counselling ka la bei ngar ngar a. Keimah ina ka sawm leh ka in i advertise na awm lo. Thuziak te hi an lo chhiar a ka thusawi te an lo ngaithla a. Ti hian anmahni min rawn contact a an harsatna te ti khanin ka in eng nge ni tum miah lovin counsellor pakhat dinhmunah hian ka lo awm ta der a. Tah chuanin hmeichhe tam tak hi khatiang i beiseina bo an awm hian Pathian Pathian au lo te chuanin Pathian au ve lo te chuanin i eng nge ni a awlsam zawnga damna te hlimna te kha an i eng nge ni an an zawng mai thin a hmeichhe tam tak an tihsual thin chu pasal an nei leh mai thin pasal an zawng kha kha a sex vang kha a ni chuang lo a ni lo security an duh tuna an dinhmun atanga eng nge ni way out dinhmun him zawk tih tur a ni tuna an dinhmun atanga An chhuah theihna tur kha tah khanin kha kha pasal khan min hmang ta maw? Pasal ka nei nih chuanin hemi dinhmun atang hemi hei tuna a dinhmun tam tak chinfel ngai ang chi te kha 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 a tawrh a ngai tawh dawn lo a, a life kha chu pasal nen chuanin hmachhawnin maw a inphurh chhuak thei ang tih. Security kha khami kha an beisei a an nei leh mai thin tak takah chuanin hmanhmawh hi a pawi thin pawi hle mai i chuanin naupang hei nau fate an la naupang nih phei chuan kan awmpui emaw awmpui lo emaw hei tehkhin ah keipawh ka fate ka awmpui tak tak ngai lo ka pa te hian an awm tak in tahan ah library ka rawn din a maw amaherawhchu chu a. Ka rilruah hian eng nge awm reng tih chuan ka awmpui emaw awmpui lo emaw ka fate tan hian ka awm a ni tih kha an hriat khi ka duh. An rilruah hian in hre reng se engtik lai hunah pawh ka nu hian min awmpui lo mahse kan duh hun hunah hian hian kan awm thei a ni tih feeling kha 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 anmah hianin anmahniah hian awm tlat se kha kha an thlam an thlam maw. Tikhinah keiin Pasal te lo neih san vat ta se, engti khawpin eng nge ni ka ngaihsak maw, ka bia a ka ngaihsak a, i lo zin rawh u, lo leng rawh u emaw ka hnenah lo awm ti mah se, an rilruah hianin hei ka pasal kha karah khanin a awm a ni, a awm ang ka rin danin a awm tlat ang. A ni a ni, 100% in ka nu kha ka nu tihna kha ih an nei thei tawh dawn lo kha ka phal lo. An rilru tam tak ih hei naupang hian in ih nupa inthen kara ih lo englo chu naupang hi chu tam tak kha rilru lamah hian hliam thin lo a mi. Kha kha nia tihdam dan hi a harsa em em a. Tah chuanin ih Pa, nu leh pa te an la hmangaih em em a, an tanin kan la awm a ni tih an hriat tlat chuanin an eng nge ni, a chhiat tur zatin a chhiat loh phah hi ka ring. Chu chu hmeichhe tam tak hian an che sual thin, an inchhir leh thin a maw? Hei tam tak pawh hriat pawh ka nei a, hrilh pawh min hrilh a, a inchhir leh thin a, an rin ang kha lo ni leh thin lo a. Chuanin chu chu pakhat chuanin nichina i sawi Zu leh sa leh drug lampangah te khanin in release nan an hmang thin a kha pawh kha a tha lo te chu kan hre vek a. Khang zawng zawng kha ih harsatna hmun atanga khur chhung atanga Pathian au ve lo te tih dan a ni. Amaherawhchu Pathian au ve te engtin nge kan awm tih chuanin Pathian kan hnaih poh leh hianin kan hlu telh telh, kan hlutna kan inhre telh telh. Khawvel mi zawng zawngin min ngaihlu lo mahse enge min siamtu, min tlantu chuanin min ngaihlu lutuk a. Chu bakah kan tan hianin khawvel kan awm chung hianin keimahni hmangin thil ropui tak a ti thei, a ti duh tih hi kan hre telh telh ta a. Chuanin Chutia min ngaihlu em em tu, min ngai pawimawh lutuk tu awm na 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 chu kan in ngaihlu leh a, self respect te, self value te kan rawn nei leh a. Tichuanin i duh duh a awm thei tawh lo turin, awm ngam tawh lo turin i kha khan rawn siam a ni. Chu kan inthlauh zia maw? I khur chungah kan tla theuh, thimah kan lo thleng teuh amaherawh chu Pathian au lo te chuanin pasal an nei thawi thawi ang a. Zu leh sa te emaw chuanin ti mai ang mi hmeiah te an awm mai thin hi maw khang te kha nia mahse Pathian lo au te chu kan insiam that telh telh a keimahni ah kan inngai hlu kan in eng nge ni value maw a nem inngai hlu inngaihhlutna chang kan hria inngaihhlutna chang kan hria chuan kan in self respect hi kan nei kan nei telh telh engvang nge tih chuanin Pathian in a min hmangaih zia kan hria. Chuan min hmangaih mai ni lovin min mal min sawm duh zia, min chawisana duh zia, min hmana duh zia te, keimahni keimahni kal tlanga thil tam tak tih a duh zia te kan rawn hre telh telh a. Tichuan kan insiam tha telh telh kha kha a inthlauhna a ni. Pathian neitu leh nei lotute inkar hlat zia nangma dinhmun leh midangte hei kan khawtlangah te pawh hian nuthlawi kan awm ve thliah thluah a. Chungte chu thlir chuanin dinhmun a inthlau thei dawn khawp mai tih a chiang a, Pathian a innghah na rah vawiinah pawh hianin hei i seng a. Chuan khalaiah khanin i kan zawh leh duh che chu i dinhmun chu thlak thei ni tawh lo a, i tawn tawh chu i tawn tawh a nia. Nangmah ang chiah a lo tawng tawh inthlak thei tawh lo khan awm bawk ta a ni. Thenkhat chu tunah hian chhiatpui mek pawh an awm ang a, ih khawvel lama tlan ta kan tih te maw? Mahse engin fate tana chhungkaw tana tangkai zui em em pawh nangmah ang ve deuh theuh hi Zoram dung leh vangah hian an awm ve chu lo ring ta phawt ta ila. Khalai khanin lo nula tha leh dawn ta ang ni la kan ti tiang. Hei titi phung lengah kan hre thin a, tunlaia nupa inthenna tam tak te hi chu sex vang te tin naupan chhiat rilru maw i ngam huaina hrim hrim avang te hian tian an sawi theih kan sawi thin kha a ni ta a. Khatah khanin lo nula tha leh dawn ta ni la engtiangin nge maw i chhungkaw din dan turah hianin i ruahmanna fel fai tak i tawn hriat tawh atang hian i neih ka ring a. Chu chu tuna nula mek ho te tan pawh hian a tangkai dawn a, chung an hnena thuchah pah ni bawk siin nula tha leh dawn ta ang ni la, engtik hunah nge pasal i nei ang tih te thleng pawh khan eng ang mi nge chhungkaw dinpui tlak tur maw dam chhung daihpui tur ang te pawh niang chu khatiang kha engtin nge i nangma ruahmanna neih i rilru a awm? Zawhna tha tak a ni ka lawm lutuk. Sawi deuh duah chu a ngai ang. Aw sawi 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 duah rawh. Sang lek lek a ngai dawn tlat a nih loh chuanin a fiah dawn lo maw. Ni e sawi rawh sawi rawh hun a tam alawm. Ka ngaihtuah fo thin a maw chuanin.